Aw vawiin hi December ni 20 leh ni 20 sanghnih leh 23 a ni. Hei tunah hian Pu Khawtea huanah kan awm mek a, hei ani chuan a zik hlung phunna tur tunah hian lo pawt fai a, lo bei nasa a, ani hi tlemin an chhungte dam lohna avangin ih hma a hun takah a la thei chiah lo va, ah hma lak hun apiang hi a hun ah a ngaih theih tho a, ani pawh hian zik hlum chi hi kum kumin chhung hian bur sawm vel a lo kui a. Singriat vel chu phun chhuah theih turah a inbeisei a, tunah hian hei a phun nasa tawh hle mai a, ih Zawlpuiah chuan kuminah hian phun hnem deuh ber a tum a, hei a phunna hmun hi tunah hian kan fang chho ang a, chau tham hle mai a hei tihian hlim chho a ni hei nimin chho vel a an phunna a ni a, tunah hian ih December ni 20 ah hian an phun mek a, nikumah pawh ani hi ngah deuh ber a ni a pawl a ni a ih a thawk nasa a ni hi ih a line tur te hian an siam thlap a tin an phun a umm an phun mawlh mawlh mai a ni nikhat ang zang a inphun thei a inrin. Engzah aw ni khatah sang sarih ni le hetah hian engzah nge pumpuiin in phun tawh a in hriat in in chhut dan mai mai chiah a dik chiah chu hriat a har ang a aw sing ruk in phun tawh ang em ka fai a sing ruk an la phun lo deuh hlek ang aw a chi kui la a chi Hriak sa la tam em tunah hian aw a nih chu a lawm awm e aw tunah hian singruk kan la phun lo deuh hlekin an hria a an la phun zel dawn a hei a huan hi a zau a umm hei hmuhnawm khawp mai hei ti hian a indawt chho zut mai a hei. Hmuhnawm tak a ni hei kar kar hnih a kar thum ti hian a indawt chho a hei pu khawte a a ni a ani hi thinglu bul zau zawlpui a ni aw thinglu bul zau ah chuan ani hi bei nasa ber a ni a kuminah hian eh an chhungkaw dam sam loh avangin duh aiin an che rang thei lo va amaherawhchu. Eh an chet chinah hian hei a hmuh nawm a ti hian hei khat chho mup mai hian eh a hmuh pawh nuam khawp mai hei eh tiang kan hmu thei hi ih lawmawm hle in kan hria ti hian eh aw hei ti hian ania eh hei aw ti hian khulai khaw ti hian hmuh nawm tak zet zet vawiin hian tiang hmu thei a kan nei hi kan lawm hle a ni. Aw, helai hmun hi December ni 20 sanghnih 23 a kan kal tum chuan a hmun hi a then an lo ti fai a, a thenah hian an lo phun mek a. Vawiin February ni 24 sanghnih 40 kan kal leh chuan hei an lo an phun thar ho pawh chuan lo lian deuh vek tawh a, a seng a lo hun tan tawh a. Pu Khawte hian a enkawl uluk tih a hriat a, hei a hring dup mai a, Zawlpuiah chuan a hmuhnawm deuh ber niin kan hria a, kan lawm hle a ni.